In zavaiin good morning vek ule, ni thar duhawm tak min petu Lalpa chu fakin awm rawh se. Tukinah thu thianghlim kan ngaihthlak ho tur chu Tirhkohte thil tih bung 11 atanga bung 14 na thlengin a ni. Tirhkohte thil tih bung 11, Jerusalem kohhran hnena Petera thu thlen. Tin, Judai rama tirhkoh leh unau awmte chuan Jentail te pawhin Pathian thu an zawm tih an hre ta a. Tichuan, Petera chu Jerusalem khua a thlen chhoh ve leh serhtan hoten a hnenah, Serhtan loh te inah i lut a, an hnenah i ei vei a, an ti a, an kal a. Nimahsela, Petera chuan a bul atangin indawt zelin an hnenah a hrilhfiah a, Joppa khuaah chungchaiin ka awm a, tin englovin mi zel a, Mumang angin englo bawm puan lian tak ang, a killi a hlin a van ata uai thla ka hmu a, ka kiangah ngei mi rawn hnaih a, tin chu chu ka en reng a, ka ngaihtuah a, leia mi Fulia fate, ramsa te, rannung te leh chungleng sava te ka hmu a, tin aw in, Peter tho rawh, talh la, ei rawh mi tiin ka hre bawk a, nimahsela, keiin, Lalpa ni love, thiang lo leh bawlhhlawh engmah reng ka ka ah a lut ngai lo ka ti a, nimahsela, van ata aw chuan a vawi hnihna ah, Pathianin a tih thianghlim tawh chu nangin thiang lo ti suh tiin mi chhang a, chutiang hlir chuan vawi thum a lo awm a, tin engkim chu vanah khai chhovin a awm leh ta a. Tin ngai teh u, mi pathum Kaisari khua ta ka hnenah an rawn tir a, kan awmna kawtah chuan an lo ding reng tawh a, tin thlarauin tumah thlei bik lova anmahni zui turin mi tir a. Heng unau paruk pawh hian mi zui ve a, mi inah chuan kan lut a, tin ani chuan kan hnenah, A ina vantirhkoh ding a hmuh thu leh vantirhkoh chuan a hnenah, Joppa khuaah mi tir la, Simona, Petera an tih a chu han hruai tir rawh. Ani chuan thu a hrilh ang chia. Chumi thu chuan nang leh i chhungte chu chhandamin in awm ang a tih zia pawh min hrilh a. Tin thu ka sawi tirin Thlarau Thianghlim kan chunga a lo thlen tirh lai ang bawk khan an chungah a lo thleng ta a. Tin Lalpa thu, Johanan tuin mi a baptist thin kha, amaherawh chu, nangni zawng Thlarau Thianghlimin baptisma in la chang ang a tih zia te kha ka lo hre chhuak leh ta a. Chutichuan Lalpa Isua Krista an rin ve leh Pathianin thil thawn pek min pek ang kha an hnena a pek ve a hnuin, Kei tehlul hi Pathian hnial rual em ka ni? a ti a. Chung thu chu an hriatin an ngawi ta a. Chuti a nih chuan Pathianin Jentail te pawh nung atan sim a phal ta a nih tak chu tiin Pathian an fak ta a. Antiokei khua kohhran, tin Stefana avanga an tih duh dah a darh te kha Foiniki ram te, Kupra thliar kar te, Antiokei khua te thlengin an kal a. Juda te hnenah chauh lo chuan tu hnenah mah thu chu an hrilh lo zel a. Nimahsela an zinga a then chu Kupra thliar kar leh Kuruni khua mite an ni a. Chu mite chuan Antiokei khua chu an thlenin Grik te hnenah pawh thu an sawi a. Lalpa Isua chanchin tha chu an hrilh ve ta a, tin Lalpa kutin anmahni a chanpui a, mi tam takin an ring a, Lalpa lam chu an hawi ta hlawm a. Tin an chanchin thu chu Jerusalem khua kohhran awmte bengah chuan a lo lut ta a, chutichuan, Antiokei khaw thleng chuan Barnaba chu an tir chhuak ta a, tin ani chu a va thleng a, Pathian khawngaihzia chu a hmuh chuan a lawm hle a, thahnem ngai taka Lalpa vuan reng turin an zahin a fuih ta a. Barnaba chu mi that tak a ni a, Thlarau Thianghlim leh rinna khat a ni. Tin mi tam takin Lalpa hnenah an telh belh chhah ta a. Tin Barnaba chu Saul a zawng turin Tarsa khuaah a kal a, tin a hmuh chuan Antiochei khuaah chuan a rawn hruai a. Tin kum khat zet kohhrante inkhawmnaah chuan an tel ve thin a, mi tam tak an zirtir bawk thin a. Antiochei khuaah chuan a ni zirtirte ho chu Kristian an tih hmasak ber ni. Tin chung lai chuan zawlneitute emaw Jerusalem khua atangin Antiochei khuaah chuan an zuk kal a, tin an zinga mi pakhat, a hming Agaba chu a ding a, khawvel zawng zawngah cham nasa tak a tla dawn tih thlarau hrilhin a hriattir a. Chu cham chu Claudia lal laiin a lo thleng ta a, tichuan zirtirte ho chuan an theih tawk theuhin Judai rama unau awmte hnenah chuan chhawmdawlna tur thawn an tum a, chu chu an tir ta ngei a, Barnaba leh Saula kutah chuan upate hnenah an thawn ta a. Tirhkohte thil tih bung 12 tih duh dahna kal zel. Tin chu tih lai vel chuan Lal Herodan kohhrante zinga tute emaw tih duh dah tumin a kut a lek ta a. Tin Jakoba, Johana unau chu khandaiin a sa tlawm a, chu chuan Judate a tilawm tih a hriatin Petera pawh chu man a tum leh zel a. Chung nite chu chhangdawi dim tel loh ni a ni. Tin, a man hnuah chuan tan inah a khung a, sipai pawli, pali theuh zelin a ven chhawk tir a, Kalhlen kut zawhah mi zawng zawng hnenah hruai chhuah a tum a. Chuvangin Petera chu tan inah chuan a awm tir rih a. Nimahsela, Kohhran hovin ama tan thahnem ngai takin Pathian hnenah an tawngtai sak thin a. Lungin atangin Petera a chhuak. Tin, Heroda chuan a hruai chhuah dawnin chumi zan takah chuan Petera chu sipai pahnih inkarah khaidiat pahnih bunin a muhil a, a vengtute pawh kawngkhar bulah an awm a, tan in chu an veng a. Tin, ngaite, Lalpa vantirhkoh pakhat a kiangah a lo ding a, ripah chuan eng eng emaw a lo eng a. Tin, Petera nakah a beng harh a, Tho thuai rawh, a ti a. Tin, a khaidiat te chu a kut ata a tla ta a. Tin, Vantirhkoh chuan a hnenah, Puan veng la, i pheikhawk bun rawh, a ti a. Tin, ani chuan chutiangin a ti a. Tin, Vantirhkoh chuan a hnenah, I puan bat tha la, mi zui rawh, a ti a. Tin, Petera chu a chhuak a, a zui ta a. Vantirhkoh chiazia chu a tak a ni tih a hre lo va, mumanga a hmuh emaw a ti zawk a. Tin, vengtu tawn tir leh a dawttu an pelh hnu chuan, Pawn chhuahna tur thir kawngkhar chu an va thleng a, chu chu an tan a inhawng chawp ta a. Tin, an chhuak a, kawtthler pakhat an pel a, tin Vantirhkoh chuan a kalsan ta nghal a. Tin, Petera chuan a harh ve leh, Lalpana Vantirhkoh a tir chhuak a, Heroda kuta mi leh Juda mite beiseina zawng zawng ata mi chhandam tih tunah dik takin ka hre ta, a ti a. Tin, a inngaihtuah zawhin Johana Marka an tih chu Chu mi nu Mari inah chuan a va kal a, chutah chuan Chungchai mi tam tak an lo awm khawm a. Tin, sumhmun kawngkhar a kik ve leh a hming Rodi, nula pakhat, chhang turin a va kal a. Tin, Petera aw a hriat ve leh a lawm avangin kawng chu hawng lovin a tlan lut leh ta zawk a. Kawngkhar bulah Petera a ding tih a va hrilh a, nimahsela anni chuan a hnenah, I â ta nih hi, an lo ti a, ani erawh chu, Ti tak zet a ni, tiin a chang chal a. Tin, anni chuan, A vantirhko a nih chu, an ti a. Nimahsela Petera chuan a kik reng a, tin, an han hawn chuan amah chu an hmu a, mak an ti hle a. Chutichuan ani chuan an ngawihna turin kutin a zap a, Pathianin tanin ata amah a hruai chhuah zia te chu a hrilh ta a. Tin, heng thu hi Jakob-a leh unaute va hrilh rawh u, a ti a. Tin, a chhuak a, hmun dangah a kal ta a. Tin, ni a chhuah veleh sipai hote chu, Petera kha khawiah nge awm tak? tiin buaina menin an buai ta lo va. Tin, Heroda chuan a zawng a, a hmu si lo va, a vengtute chu a chhuah chhal a, tihlum turin thu a pe ta a. Tin, Heroda chu Judai ram ata Kaisari khuaah a zuk kal a, chutah chuan a awm ta reng a. Heroda thih thu. Tin, Tura leh Sidon khua mite chungah chuan a lung ni lo em em a, tin anni chuan Blasta, lalkhum vengtu chu thianah an siam a, thu khat vuahin a hnenah an lo kal a. An khaw lamin lal khaw lama pur chaw thin an nih avangin rem an ngen a. Tin, a ni tiam niin Heroda chuan lal puan a sin a, lal chhut phahah a chhu a, an hnenah thu a sawi a. Tin, mi zawng zawng chuan, Pathian aw a nih hi, mihring aw a ni lo ve, an ti a, an au thin a. Tin, ani chuan Pathian hnenah chawimawina chu a pek loh avangin Lalpa vantirhkovin chawp leh chilhin a man a, rul hutin a ei a, a thi ta a. Pathian thu erawh chu a darh a, a pung ta zel a. Tin, Barnaba leh Saula chuan rawng chu an bawl zawhin Jerusalem khua ta chu an kir leh ta a. Johana, Marka an tih a chu an hnenah an hruai a. Tirhkohte thil tih bung 13, Barnaba leh Saula zin tura tirh an ni. Tin, Antiokei khua kohhran ho awmte zingah chuan thuhriltute leh zirtirtute an awm. Chu chu Barnaba te, Sumeona te, Nigera an tih te, Kurini khua mi Lukia te, Lal Heroda unau tur Manaina te, Saula te an ni. Tin, Lalpa rawng an bawl a, chaw an nghei laiin Thlarau Thianghlimin, Barnaba leh Saula hi anmahni ka ruat chhan ti turin mi tih hran sak rawh u, a ti a. Chutichuan chaw an nghei a an tawngtai zawh chuan an chungah kut an nghat a, an kaltir ta a. Kupra thliar kar an thleng. Chutichuan Thlarau Thianghlim tirh chhuahin an kal a, Selukai khuaah an chhuk a, chuta chengin Kupra thliar karah lawngin an kal a, tin Salamis khua an awm laiin Juda inkhawmna inah te Pathian thu an hril thin a, Johana pawh kha an rawngbâwl turin an hruai ve a, tin thliar kar chu Paphos khaw thlengin an fang chhuak a, dawithiam zawl nei der Juda mi pakhat an hmu a, a hming chu Barisua a ni a, chu mi chu lal aiawhtu Sergia Paula, mifing tak hnena awm a ni a, chu lal aiawhtu chuan Barnaba leh Saula chu a ko va, Pathian thu hriat a tum a. Nimahsela, Eluma, Barisua hming dang a awmzia hi dawi thiam a ni a, chuan lal aiawhtu chu rin loh tir tumin anni chu a lo do dal a. Chutichuan Saula, Paula an tih bawk chu Thlarau Thianghlimin a khat a, ani chu a en reng a. Nang mi bum leh huat thlalak tinreng a khat pa. Nang Diabola fapa, nang fel tinreng malmak pa, Lalpa kawng fel tak te hi tihchhiat i bang lovang maw? Hre rawh, tunah Lalpa kut i chungah a tla a nih hi, i mit a lo del anga, khaw eng i hmu rih lovang a ti a. Tichuan chhum leh thimin amah chu a bawh ta nghal a, kut a kaitu tur zawngin a vak a vak ta a. Tin, Lal aiawhtu chuan chu thil tih chu a hmu a, Lalpa zirtir thu chu mak a ti hle a, a ring ta a. Pisidia rama Antiokei khua an thleng. Tin, Paula chu a hote nen chuan Paphos khua atang chuan lawngin an kal a, Pamphylia rama Perga khua an thleng a. Tin, Johana khan anni chu a kalsan a, Jerusalem khua a kir leh ta a. Nimahsela anni chu Perga khua ata an kal zel a, Pisidia rama Antiokei khua an thleng a. Tin, chawlhnia inkhawmna inah an lut a, an thu a. Tin dan lehkhabu leh zawlneite lehkhabu chhiar zawhin inkhawmna in hotuten an hnenah mi an tir a, Unaute u, mite fuihna thu eng emaw in neih chuan sawi rawh u, an ti a. Tin Paula chu a ding a, kutin a zap a, Israel mite leh Pathian chihtute u, ngaite u. Heng Israel chite Pathian hian min thlahtute a thlang a, Aigupta rama an thang lai khan a chawimawi a, chungnung kutin chuta chang chuan a hruai chhuak ta a. Tin kum 40 lai thla leh rah khan an thil tihte chu a en thei reng a. Tin Kanaan rama hnam sarih a tihtlawm hnu khan an ram chu luah turin a pe zel a, kum 450 chhung zawng khan. Chung hnuah chuan roreltute a pe thin a, Zawlnei Samuel-a thleng khan. Tin chumi hnuah chuan lal an dil a, tichuan Pathianin Saul-a, Kisa fa, Benjamin chi a mi kha an hnenah a pe a, kum 40 chhung atan. Tin ani chu a sawn bo hnu khan an lal atan Davida a siam ta a, Pathianin chumi thu chu hriat tirin, Davida, Jesaia fa, ka thinlung ang pu mi ka chhar ta. Ani chuan ka duh zawng ang apiang a ti ang, a ti a. Chumi thlate zingah chuan Pathianin thutiam ang zelin Israel ho hnenah chhandamtu Isua a rawn thlen a. A lo kal hmain Johanan simna baptisma thu Israel mi zawng zawng hnenah a lo hrilh te te a. Tin Johanan a rawngbawlna a zawh dawn lai khan, Nangnin tuah nge mi ruat? Ani chu ka ni love, nimahsela, ngai teh u, ka hnuah mi tu emaw a lo kal dawn a ni, kei hi zawng a ke phah a pheikhawk phelh tlak pawh ka ni love, a ti a. Unau te u, Abrahama thlah a fa te u, in zinga Pathian ṭih zawng zawng te u, keimahni ho hnenah hian heng chhandamna thu hi min rawn thawn chhuak a nih hi. Jerusalem khua awm ten an hotute nen ani chu an hriat loh avang leh zawlneite thu chawlhni apianga chhiar thin kha an hriat thek loh avangin ani chu thiam loh chantirin chumi thu chu an hlen ta a. A thihna khawp meuh a chungah engmah an hmuh loh pawhin Pilata hnenah tihhlum an ngen a, tin a thu zawlneiten an ziak lawk zawng zawng kha a hlen zawhin thinga ta chu an la thla a, thlanah an zalh ta a. Nimahsela Pathianin mithi zinga ta a kai tho leh ta a, Tin, Galili ram ata Jerusalem khua a ama ruala chho ve te hnenah chuan ni tam tak chhung a inlar thin a. Chung mite chu tunah hian mi hnenah a thuhretute an ni e. Keini pawhin thlahtute hnena thutiam kha a chanchin lawmawm kan rawn hrilh che u hi. Khatia Pathianin Isua a kaihthawhah khan kan fate hnenah hian chung chu a hlen a ni. Psalm pahnihnaah, Ka fapa i ni e, vawiinah hian ka hring a che tih ziak ang bawk khan Chawihna hmuna kal leh lo turin Pathianin ani chu mithi zinga ta a kaihthawh tur zia thu chu heti hian a sawi, Davida hnena khawngaihna ka tiam tlat te kha nangmah ka pe ang che, tiin. Chuvangin hla dangah, I mi thianghlima chu chawih ral i phal lovang, a ti bawk a. Davida zawng, Pathian rorel sak angin a dam rualpuite rawng a bawl zawhah khan a muhil a, a thlahtute hnenah an zalh a, a chawih ral tawh alawm. Pathian kaihthawh erawh kha chu a chawih ral loh kha. Chutichuan unaute u, hre rawh u, amah avang chuan sual ngaihna thiamna thu in hnenah hrilh a nih hi. Tu pawh a ring apiang engkimah ama thiam chantirin an awm. Chungah chuan Mosia danin thiam chantirin in awm thei lo ve. Chuvangin fimkhur rawh u, chutilo chuan zawlneite lehkhabu-a an sawi kha inchungah a lo thleng dah ange. Hmuhsittute u, en rawh u, mak ti ula boral rawh u, in dam chhung hian thil kawng khat ka tih hi, chu thil chu mi in hrilh che u mahsela in awih tawp lovang tih kha, a ti a. Tin, an chhuahin chawlhni lehah chung thu chu sawi leh turin an ngen a, tin inkhawm hote chu an chin ve leh, Judate leh an saphun Pathian ngaihsak zinga mi tam takin Paula leh Barnaba chu an zui zel a, anni chuan an lo bia a, Pathian khawngaihnaah chuan awm reng turin an fuih a. Tin, chawlhni lehah chuan a khua thawhin Pathian thu ngaithla turin an rawn inkhawm a. Nimahsela, Judaten mipuite chu an hmuh ve leh an isik em em mai a, Paula thusawi chu an hnial kalh a. An sawt hle a. Tin, Paula leh Barnaba chuan huai takin an sawi chhuak a, Pathian thu hi nangmahni hnenah sawi hmasak tur reng a ni. Nimahsela, in hnar kir a, chatuana nung tlak lova in inruat tak a hnuin hre rawh u, Jentail te lam kan hawi ta ve ang. Chutiang chuan Lalpan thu min pe a ni. Jentail te ti eng tu ah ka ruat a che, kawl kil thlenga chhandam tua i awm theihna turin tih ziak ang khan an ti a. Tin, Jentail te chuan chung thu chu an hriatin an lawm a, Pathian chu an chawi mawi a, tin chatuana nung tura ruat apiang chuan an ring ta a. Tin, Lalpa thu chu chumi ram khua velah chuan a darh ta a. Nimahsela, Juda te chuan hmeichhe zahawm, Pathian ngaihsak te leh khua upa ho te chu an fuih a, Paul leh Barnaba chu an tih duh dah tir a, an ram ata an hnawt chhuak ta a. Tin, anni chuan an chungah an ke phah a vaivut an thing thla a, Ikonion khua an thleng a. Tin, zirtirte ho chu lawmna leh thlarau thianghlimin an khat hlawm a. Tirhkohte thiltih bung 14, Ikonion khuaah. Tin, Ikonion khuaah chuan Judate inkhawmna inah an lut dun a, thu an sawi thin a. Chutichuan, Juda leh Grik tam tak pawhin an ring ta hial a. Nimahsela ring duh lo, Judaten Jentail-te an fuih pawrh a, unaute chu an huat tir a. Chuvangin Lalpa huai taka thu sawiin chutah chuan rei fe an awm a. Ani chuan chhinchhiahna leh thil makte an kut a tih tirin a khawngaih thu a hriattir thin a. Nimahsela khua mipuite chu an inkhing ta a, a thenin Judate chu an chen a, a thenin tirhkohte chu an chen a. Tin, Jentail-te, Juda-te, an hotute nen chuan tirhkohte chu zahthlak taka siam leh lunga den tuma an beih dawn laiin anni chuan an lo hria a. Lukaoni ram vekah chuan Lustra leh Derbe khuaah te leh a vel ramah te an tlan bo va, chungah chuan chanchin tha an hril zel a. Lustra leh Derbe khuaah. Tin, Lustra khuaah chuan ke zeng tu emaw a thu thin a, a pian tir ata ke bai reng a ni a, ke in a kal ngai lo va. Chu mi chuan Paula thusawi a ngaithla a, tin Paula chuan a ni chu a en reng a, damna turin rinna a nei tih a hria a, aw ring takin, I ke in dingil rawh, a ti a, tin a ni chu a zuang tho a, ke in a kal ta a. Tin, mipuiten Paula thil tih chu an hmuh ve leh Lukaoni chengin ring takin, Pathian te chu mihring angin kan hnenah an lo chhuk ta a nih hi, an ti a. Tin, Barnaba chu Jupita an ti a, Paula chu thusawitu zawk a nih avangin Merkuria an ti a. Tin, Jupita, a biak indai pawn a awm chu, a puithiamin sebawngpa te leh pangpar thihrui te kawngkhar kiangah te a rawn la a, mipuite nen chuan biak nan talh an tum ta a. Nimahsela tirhkoh Barnaba leh Paula chuan chu chu an hriat ve leh an puan an pawt thler a, mipui zingah chuan an zuang lut a, an au a, Pu te u, heng thil hi engah nge in tih? Keini pawh in nungchang ang pu mihring kan nih hi, heng thil lawi lo te hi in hawisan a, van te, lei te, tuifinriat te, a chhunga awm zawng zawng nena siamtu Pathian nung hnenah chuan in lo pakaina turin chanchin tha kan rawn thlen che u a nih hi. Chu Pathian chuan hmanlaiin hnam tin mahni kawng theuh zawh a phal thin a, nimahsela, amah hriattirna awm lovin a insiam lo. Chutin thil a ti tha thin a, vana ta ruah te leh kum that kum te a pe cheu a, in rilru ei tur leh lawmna in a tih khah thin cheu kha, an ti a. Tin chung thu chuan mipuiten anmahni biak nana ran an talh tur chu an khap zo ta hram hram a. Nimahsela, Antiokei leh Ikonion khua Juda tute emaw chutah chuan an lo kal a, mipuite chu an thlem thlu ta a. Tichuan Paula chu lungin an deng a, thi a an rin avangin khua ta chu an hnuk chhuak ta a. Nimahsela, zirtirte ho chu a vela an din laiin a lo tho va, khuaah chuan a lut leh ta a. Tin a tukah chuan Barnaba nen Derbe khuaah an kal ta a. Suria ram Antiokei khuaah an kir leh. Tin chumi khuate hnenah chuan chanchin tha an hrilh a, zirtir tam tak an siam hnuin Lustra khuaah te, Ikonion khuaah te, Antiokei khuaah te an kir leh zel a, hrehawm tam tak tuarin Pathian ramah kan lut tur a ni reng a ni, tiin zirtir hote rilru an ti nghet a, rinnaah chuan awm reng turin an fuih zel a. Tin Kohhran pawl tinah chuan upate an ruatsak a, chawhngei chunga an tawngtai zawhin an rin Lalpa hnenah chuan an kawltir zel thin a. Tin Pisidia ram chu an fang chhuak a, Pamfulia ram an thleng a. Tin Perga khua thu an hrilh zawhin Atalia khua an zuk kal a, chuta chang chuan lawngin an chhuak a, Antiokei khua chu an thleng leh ta a, chu chu an thil tih zawh tak chu ti tura unauten Pathian khawngaihna kawltira an chhuahtirna kha a ni. Tin an thlen hnuin Kohhran hote chu an ko khawm a, Pathianin anmahni hmanga thil a tih zawng zawng te leh Jentail te tana rinna kawngkhar a hawnsak zia te chu an hrilh a, tin zirtir hote hnenah chuan rei fe an awm ta a. Lalpan a thu thianghlim kan zata mal min sawmsak theuh sela, vawiin nilengin Lalpa Thlarau Thianghlim chuan awmpuiin malsawm theuh cheu rawh se. Amen.